hian uniki in kan thinga lo lok sa to a lo nal khop mai hoi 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 voi lu tuk cây phang ở trong in chỉ bảy vết cũ lệ, tu là hiền cây phang ở cần omega, Green Hills, hiền in quy cần in đó là nè, ở sami ở trong in riders sân local là Champhai cái tour thôn này nè, bôi cái in nục chầu đó nem nè, chỉ là what Red Riders, some nè. Ay tu meron peta. Sochier. Kingkui. Mai kalan du lo mi. Chier chier lo thinga. Pa rem rem khop mai. Mi pali in kan ni nei chom don. Pa rem rem khop mai. Helai hotel kam restaurant hi an pai fai. Athiang lima. Kan kalchuan han tila tun hai vai ni kan kalna ni mai. Kan lut ve khal top zela an dom khop mai. Rice egg top, katui kha, thingpui, soup, sochiar, egg top, beef. Beef. Rice egg top te kat di chau. Rice ron sen den lepo ka. Ano order sen tro dang po. Kan ti se la o. Po ni se. Ei po tang. Tuna hian khozol andu trepa Apong hi aba ka inziran te kamang koin kaldon am ti tui thel do ka chau pot sang lo engine moi ti koin kaldon Champhai ya ngen ti don Champhai mi kan kom kwal don phai bu phai ridi la te kan kal don oyom Tuna kan kalet ong khozol peng kan lut dona JCB nen kan tok don ani hian site kan pe min kian let fe le bai tuna hian I love Mizoram kan thleng dona khozol la malu changai to lovin National Highway kan tlang thei don hlowe dong về tọt tụi ngay ang I love Mizoram Champhai kan nei zele tu na hian new Champhai ya kan omeka hey engin ei don nik engin ei tur kha sachi amin kan ei don ni dia la cái chút ei pe chút tiếng hian cái về chap apoi hian min sa ve ke anh tụi tôi còn ấy thế sao? Hết tiếng bồi hiền tụi cái lẩu tắc cái bol mo, bol là mình hả? Mix anh itu bol. Tụi tôi cái này ấy thế sao?
nick tôi em vóc sao mi bố gì này cho mà ngon thế cái dấu thể đơn nào chẳng thấy đâu làm phát rồi cần sinh tiểu tố xin đó công ty là cần mua hay cần làm tiểu thoát nữa nhỉ thì cần cuốn khát cái gì mình nghe chân sớm không nè em mà sẽ GP thì lâu em tôi nói hiện Champhai ven thang sầu hay gần thang sầu á Kahrawt big in lampang pen kan thang sầu trái pe ko hi rin ain aluma zan lampang hi chu la vote deuh mai thaian tia tun din hunai hi chuanin alum ve khop mai ra hian i veng thang big in khani a hian Kahrawt lama kan chawanga leitur omeng kita dik ege aveng ming ki to thei kalam thiam melo veng sang Kahrawt zanem ti tur mi chu MC veng khani me Kalsual le ta kalsual vai ni na chiang kan nin ai por so kan chiang chi lo deu ning có chung ấy à ti son Kahrawt big in chu kan thleng ta abula mi UPC big in ania saitam lo mayang hai chu mania kan tal boy to hai UPC nia hai Kahrawt Presbyterian big in ania in chang hian kan hodu te kan keti pi shoi tu te kan thir hrang thir kan thonang hei kan thlen in tur kan thlenga kan in bol fa ya kan keti pi shoi tu puwal puite na min da ndom khop maya tlahi room rok min lo pe ya hen mai kala nen kanam don ani mer nge wal puite na tho hei kan thlenei pu wal puite in Champhai keti pi shoi tu nia kan kom chak wal pu ya helai na tokin oma ka ina ron riek va shim ro utia kan ril ru kan la siam thim lo helai ru mun nom si wal pui ina re kan du boxi idea kan la nei thai che lo ni chen hi ta hian nu te le uniki anin bual nge ni ka shelo wa lam boka thang lam view thir lo kang khua kan chon lo kang tuna kan om na hi Champhai Kahrawt veng ani a hele kan thlir vel hi chu ka hra thiam to lo aveng area ka hra thiam to lo ve kan thlen na in nuam khop mai an felem ema min du sak boka ei jam je kan e chep daru ko tagin pura wan chan dona min bo sei chho chan me kani dar nga le ni di kwa adia ei jam je kan ei don daru ka chhong ei wangin atleng to branch ten min lo duat ngal khop mai powal poi hei ama hi powal poi zonia min lo du sak em tu nu pui mel thadeu lo nei hei ai chai lo po hi full khop mai beta boya boy to min kha mai sang amo polen sang ai ni to ma preschool amo ne tui don thalang na hun pakom to lo hei chok ngai to nu pui ma ngai na to hei Kahrawt branch KTP OB10 tian gan zan je tur mi lo bo sei saka kan lom tak zet thil dang po tam tak a om lakina kan la soi zel don lom thu kan soi ni choi tui vek pot ule Luangchhuak chuan pathian kai hraina in kumsom kan lo tling ve ta der mea hemi puali han Champhai Unity Choir Nite wat sai tumani a chumi hunah chuanin Kohhran hrang Zaipawl te mi pasari lai ron zai thei turin kan be se a chung Kohhran Zaipawl hrang te chu an Inbuatsaihna te an hlazirna hmuna ron tlona hun kan nei don ani tuna hian zanda ru ko ria Zaipawl hlazirna tur lam kan pana masaberin veng sang pastor bel Zaipawl te hlazirna kan kal dona ani hi Zaipawl hi an lo
to a mà xe cần là kiếm chỉ lâu điều rồi làm ăn mò view số mình tiệt tấm đây mình cần xem thấy don anh hi ni mấy mẹ lem lệ hi viên sang biết cái này anh biết cái nôm mẹ lem mà anh chạy đàn lụt xuống step lụt xuống là lụt tục khi môi lụt tục nè Champhai nuông tuần Champhai cho nuông lại rồi mình đủ sắc bốc xí nuông tất cả này biết cái này khắp mấy viên sang biết cái anh này lem mà Kahrawt nen pastor bial than ani boka bial chunga hian Kohhran engzak ni om kan thelo fa ain nei bialin nei tak chu alo ni ni hi tuna hian ka bula hian Champhai veng sang pastor bial Zaipawl conductor Samuel lalchan hima achua ani hi inge Unity Choir Nite ta nan lo Inbuatsaihna de tlem kan on so tanga ama sa in chi bai kan buk che han ni se tero inge Unity Choir Nite kan buat sai tura hian in inzai ve don ani a ilo phur to em in member te point lo phur to em ti khamina sai sak masala Unity Choir Nite hi abul re ta chuan in kan mel set ngai lo ani wang hian kalpui dan tengin kalpui thin pe te tengin bosen an man thin le ka she ngai lo chum ta kan ni pe chuan in ai zon lama ka chuan lo tip 3 point mai te ma Champhai wa ti ngai lo ba hian kan shokak lo wa amaro chu zai hun shim shim a kan phur ve ta ko mai along ko me ani le Champhai veng sang bial hian in Kohhran engzan ni om ti khaminan soi sak latin member engzan nge bial Zaipawl hian tel che utin Kohhran tin a changkhan member in ang ai zat fek in telem ti te po khaminan soi sak la tro Champhai veng sang pastor bial hian Kohhran pathum kanoma veng sang Kohhran le ramthar Kohhran le hospital veng Kohhran kanoma Kohhran pathum chuanin bial station hi veng sang Kohhran ania ta hian member hi za li le ti bel bor kan nia ta chuanin member hi a in za takin kan online lo ni chu bial station kan hi atama wang kan lena wang hian bial station hi alen ber wang hian ta hian atam berta som pani bel bor kan ma chuanin branch tanga tang hian in panga tiang chhovel tu chu aram tel ve thin alom hle me ani le Unity Choir Nite ta englangi ron sakin tumti ta khamin shit phalem kan soyanga ni me Unity Choir Nite ta hian in paper joblin ho la pathian beram no worthy is the lemti student mission khoina leina an sakkan on tuma chonin singhan ka chan te mil pakhat bial Zaipawl member hi director kan nei boka bial treasurer ni laimek kan bial Zaipawl conductor lo ni reng to thina nia chu minen chuan kan va in mi som ni panga kan ni ani chu alom om le me in la sector po amoi he maya tin eng ti khuna nge in bial Zaipawl hian line zir china amun nge te nem ko shan shang en zir chin nem ti te khamin soi sakla la zir na mun hi a nge thi kan nei che lo ma se hey khor cabin ta chu nei la du tu sam chu ni ro in kan nei ve lo ta ke ni chuanin chuan bial station a kan zir tlang puya Kohhran danga kan zir hi chuanin antinan tuna te po bial khom pui te po mun danga te lo thleng don ta se a thlen don zan kar a thlen makar anga te hi chuanin kan thlen tur Kohhran te hen kan va zir chil ve thin ani lo chuanin bial station a de ngar hen kan zir tlang pui ani chu lom om hle me zanina hun chatak min lo pe lom tho kan shil che a tin Unity Choir Nite ta na in Inbuatsaihna po thlong tekin local je sela moi takaron zai chak turin du sang na kan hlan cheu le kini po kan lo me
Veng sang Pastor Bill Zaipawl tinan hun kan mangzawa tuna hian veng thlang masihi sangati kan lut thale don ani hei veng sang bek hin nom mel ria maya akmun kan chung kan lut lo hol che kan luta bigin chung hi kan lut chak khop mai nom mel anal no me champai boro ka dai no me tuntin mula chuan veng thlang masihi ya kanin mulai don nia tuna hang kabula hian puvi aram din a Champhai veng thang bial masihi sangati bial Zaipawl conductor awma ani Zaipawl hi unity choir nite ta ron zai ve don ani a ige voi khanna te pon ni kan ringa masihi Zaipawl ron zai tur hi ige ilo khur to em ti kha mi han soi sakla ta ya hey unity choir nite kan zai tur thu kan shet hian kan zai tur thu kan shet hian kan khur khop me kan ton ngai lo thil te nia chon bial committee le kha ta nu tha bial committee pon khur khop me a thei to pin Inbuatsaihna ti lo ti nge ni se an tia tun hun kan lo tha kan khur khop me ani leng langin sak don ti kha mi han soi sakla tun chu ma hian ke mani masi sangati Zaipawl kan yang hian hindi gospel la gaun hallelujah ti ta han sakan tuma hi South Indian Christian hawina English atang an le lin ania to chimi son choir point an satok ini ro chana version tang te na kin tuma han ron sak kan tuma e ba kan hallelujah chorus toite ron zom kan tu bo hindi te kin kan zaya van ro pui kan phur to khop maya ngai tha po cha om to ani le in Zaipawl la hianin I member engzan nge om ti te tin na zir hun chin te khoi mun angen zir chin hun he tin ne em ti te kamin soi sakla Zaipawl hi Zirtawpni zana piangin la kan zir thina engema program poi mo bi kan ni chuan zan na kan rek thau thin boka Zirtawpni zana kan zir hun bi nia tan member som thum kan oma ke mani zinga hian vobik pakhat kan nei boka ni he chongwa lo ne lo se member pa ngai mi sing miang pa ngai ang chin kan trita uniform la thil dang tong song song apo ke mani member pa ngai ang chin kan trita ni ne hian member som thum che kan nia chuan sangkati hian biakin kan neia ta hian la hi kan zir thina Zirtawpni zana piang hian kan thul lem lo engema program engema Kohhran le thil danga program poi mo mani lo cha Zirtawpni zana piang in kan zir thina hey masihi sangkati Zaipawl la ron tel poi khanna doran ni kan ti to kan du sak deu bi ka nga ingtin nge rong in bol chin ti ta mi han soi sak la khoi enge in rong bol chin dan thang poi report to yang ve deu te pon yang chu nia hey kini bia la hian masi sangkati Zaipawl li min ta poi mo khop maya kan bia so to te hian pastor bial to pastor hami Kohhran bial to pangai a pastor pangai hian ama bial fana te hian min choi ko thina ti chuan khochak bial to pastor sangkati pastor lo kan hian a bial fana min choi kol boka ti chuan Kohhran hemi fellowship sang Kohhran mesia te pawalai te KGP te point an mani program poi mo project nei in format te an mani bial in form puya te zai turin min som thin boka bia Zaipawl pangai ang chin min trita kan bial hian chu tianga rong kan bol ba ka chuan ekan evangelist te zui kwal hian vai ke ma te hospital satu te ti te court satu te namdang omna hian evangelist min shwaya a tong thiam kan ni vek lowa a changin kan zaya kan hindi la sak thiam te kan sa a changin tong trai khola te kan changa chon area mi ta te vai ho shoi khom tu te kan changa tikhan evangelist kut keber kan ni ani chu kan biala chuan ro William in Rawngbawlna lo te mai ati ra zom tak che kha nia in biala hian Kohhran in zan ni om ti kha zon mi alo cha mi han soi sanga tin in Zaipawl hi Kohhran sang atang khal kho min lo ni ta a khata khan in Kohhran khata chang khan ai za zelin in telem ti te kha Kohhran khata chen in zan mi tel tang oi ti te kha mi soi sanga kan biala hian Kohhran pali kan oma veng thang veng lai veng tha electric veng lai veng thang nom ti chon chung tang chuan branch ke 3p in ani hi masi sangati Zaipawl tel the turan ni team proposal lo siama chon chu proposal tang chuan bial masi sangati committee le convener le conductor 10 Zaipawl conductor le convener 10 member tu kan lo thang le a member sa ta hi chuan chu tiang sa chu ti tur ni ti om chuang lo wa ani hi Rawngbawlna hrang ani Rawngbawlna in peng dia kan chet ka chu kan lamaya tender Kohhran dang mala tangin member an tam violin achang chuan member pani kat lek Kohhran dang atang lo om chang ko oma ka chu nang lo a thang tu committee thu ni mai alo om le me ya zani la pon chatak min lo pe alo thu kan shil cha din unity choir nite ron kan man to ra ta na Inbuatsaihna ko tha ta gen lo Inbuatsaihna lo la tin to sang na kan han che le kan lo me Fano che mi, un ciao
Masih Champhai Veng Thlang Bial Zaipawl kan zawa Champhai Veng Thlang Kohhran kan omle to tuna hian hei kan ke tripi shoi tu te hian thingpui unang u han ti min shoya hei min duat khop mai in thlashon om khop mai min ngak kan program min ngak min shoi kol an tel loin kong kan shebok si lowa e min shoi kol top mai a thlashon om reng khop mai lomom bok si tuna hian Adventist choir lam panin kan kal le meka ni hian dar sari tanga sari le linga veli tong train khom kan nei nga daret main kan manang an ti tuna hian dariat lari lo dewa len chu kan kal kol le do ni ni hei in le lo nei thokop mai roma lam veng hi veng nge kan shelofa hi so an begin chu ni mai lan lo zir to ni mai thai begin an mani begin ani chuan begin pon nei lian thokop mai chokpotang Odona hian Adventist Youth Federation Champhai North Bial Zaipawl conductor kabula hian a chuan ni hi chuan thang vunga ma vunga tin an au china nge hemi enge Unity Choir Nite kan buat sai tura tan hian ron zai ve don ti te kan han sha in nazir na hunah te kan lo kala masai hun cha mi lo pe ka wang pon lom thu kan soi ma cha in lo phur to empty te khamin han soi sakla kan phur viwa maro chu ti rualin kan hu phur veng reng khom mai diktak chuan ani le hemi program hi in lo she to chen chim shim em le na she ve to thine chimo abalom ve ani le englange kan sak don ti te khamin han soi sakla te ro tun tum ma hian ke mani hi hei la hemi Bial Zaipawl kan din nei la rei lo wa tak chuan ni kuma han kan din ve chau ni chu van chuan tuna hian atel Zaipawl member te po ke ma ngai po kan yang conductor ngai poi kan la junior MMA experience kan la nga lu tuk lo ni chu wang chuan ha kan zir hrim hrim hian kan na ol sam hei la tuang simple deuh hi atang hian kan da tan ve thi ni chu wa chuan tun tuma po hian hemi hetla hian kan tel don ti hi kan fian na khala rei si lo wa la thar han zir le tu ka chuan kan thiam man kan ring lo mo chu wang chuan i ke mani na bia kina po kan sakthin i pastor si sai khu makwa i lalpa ke som mire thei takani ti kan sado moi lutuk ilawin sitange lamoi takla chata kanya chata kini ron sa chak thaya ti chuanin in biala hian in Kohhran engzan nge om ti te khamin han soi sakla din in Bial Zaipawl hi member engzan nge in ni ti te in Kohhran chang atang khan member ai engzan khabin in tel thei em ti te khamin han soi sakla te ro kan biala hian hi Champhai North Bial kan nia kan biala hian Kohhran Champhai town area bi ka hian Kohhran pathum kan umta tin chu mai ba ka so lampang thingtlang lama son ngur bapar nalan Kohhran panga vela lo ombo kamo chu tiang chu kan nia Zaipawl bi ka hian hei nazir chungchang a hian in kaukhom har em awang thina wang hian thingtlang lampang hi chu kan va phut lem lawa helai Champhai town area chunga mi ho hi Zaipawl member a kan in buat ta mo chu ta chuan hi bethela tang le veng thar anita Champhai beng hi electric veng anita electric veng bethel le veng thar ti chu chumi pathum atang chuan member kan in la chuan in member chu engzan nge vai nin ni kan vai hian mi pa som pakhat le me che som pakhat kan nia som ni pani conductor ne som ni pathum angani chu maro chu tahan tun chuma hian pani mi pa pakhat le me che pakhat ron tel thei lo nga chan chu har san na tok te an no to vai mo chu bang pe chu ni ya kim bek te po har salam ro nge la zir hun nge din ne em hun nge te po ni sela khoyang en zir china tin hun chang a den zir ve chinem ti te khamin han soi sakla hei hi chu ni china ka soyang khan hi kan din nei la rei lo ni
Zaipawl zirhun hi timing mu mal taki maintain kan tum ve thi na mo tuna hian kan ti chho tran mek a kar khata hian ni lai zana he kan zir thini Wednesday zana hian ma se chu po chu achang chuan member a hian I har sat na tok na wang te nianga anlo thin sia ta chuan hei group kalt langin tikhan kar khata chang le voi ni te po kan zira tikhan Tuesday zan zanin anga te ani lo chuan Monday zana te kan son mai kha chu fix som chung lawa kan zir hun tu kha group kalt langin kan in fila zatina chumi zana chu kan zir doni kan te kan zir kan kal khoma kan zir top mai ni ani chu alomom hle mai zanina hun chatak min lo pia lom thu kan shil se a in Zaipawl potlo takin local zel la buljan tir ni ma ula pathianin ashwai zelang chau ti kha kan ringa Unity Choir Nite in Inbuatsaihna turatan hon du sakna kan han chau tuna hian electric venga kan omle towa hei Wesleyan Methodist Kohhran an bikina dan lo zira bikina nei thakop mai hei kan lut le dona ni helain hun toite kan mang le dona ni chu an zairi kan she phai mo lo zai na sa to mai kan lut thapotang tuna hian ka bula hian pusila lian ma nga chua ani Wesleyan Methodist ben khang sarkin Zaipawl lian ni a an conductor ani a ingtin nge ilo Inbuatsaihdan te pumin han shilla tero hemi nge Unity Choir Nite ta ilo Inbuatsaihdan ilo phur ve em ti te po Unity Choir Nite mang tura minong khret tir khan angai da tir zu kan khachi alo ni in ti siak tura mo kan tia cái ní tí chế thì là vắng cảnh tia, amaro chú anon soi fia, cảnh phur khóc mày, amaro chú Inbuatsaihna chú tụi ní cảnh vui thì ta diệt đất chia nè. Nang mani India là hian in Kohhran in Zaia om cheu. Kohhran panga kan oma, amaro chú lamak lạt đeo vàng hian, Kohhran dang hay mình ven khang lệ electric thì ba cái chú ta chỉ là hết chuan anh tel khai khai đâu. Hảo tập về đó là đi cho conductor dan po pero ani le lang min sak don ni kan shis ni kan soi sak la Kan ral thuam chu thì cái đồng sang. Nge in kur to emilo kur kuin na sa to ti te po kha to na kan ken soya in Inbuatsaihdan he chu voi ni cha tro lai la zir kha Inbuatsaihdan lu tu po an na nei lawa amaro chu Inbuatsaihna zel to ranga ila tero nge
han soi ve do shim shim ani unity choir nite te hi chai ti am ti te po khan han soi sak la chu angai na te poi lo shelu tuk lawa in kum khan na lam pang ani ti sha an chi na enge iri ro lo om ti te po khan han soi sak la te ro thil tha tak nin ka thia fakla manga ring tu impol khom ki ke kan wam ti zong ne kai ma phei chu chu tiang kan han thup thup dur kan mit tha hian achak bo ka chak ani ei ka mu chak thil ani a chu ka duan ko Zaipawl poi kan tel claim ka tiak in ti siak tur kan ni lova pathian fa ka zai tur kan ni a ke ni tak phei hi chu Inbuatsaihna hi kan nei ni tuk thei don lo ni tun po ti hian kan ziranga kan phazir hi ti hian group lama te kan da anga in lama lo ziranga ini ka ti ta kan nia Rawngbawlna dam tur dang hi hemi kharlo hi kan nga a dan san thei lo chu wangin in ko hi hara a zai don ma ya a hu hoin voi thi khat kan ti lenga karon zai top ma yang enge zai shim shim kha pathian fa kan ni shim shim cha ye o pathian fak ni shim kha kan du ani chu Zaipawl li member en san ni ti khan han soi sak la Zaipawl li member som hi pakwa kan ni tun hi chu in chan hem khopalom te ro zai moi tham te poi ni chu zanina hun chatak min pe alom thu kan shil chawa moi ta karon zai chak turin do sang ma kan han chaw ke ni pakan lo me Tuna hian Wesleyan Methodist Church atangin ZBYF lama kan kal le dona tlan chho le me kani zanine tan kan chho ve trepe hemi zo hian atleng tu bial Zaipawl Kahrawt pastor bial Zaipawl te kan lan ya dar college an ve ma jang kan zo man tura kanin ngai betel veng mo Champhai betel veng kan me kani chu ZBYF begin kan tlinga ZBC ania Zaipawl kan som te ro boy F youth fellowship ani kan how do te hi an zom to ni an fellowship min kai ne mai sia an telemin kan che thei si lowa an fel em ani tuna hian in Zomi Baptist Youth Fellowship Central Choir House na zirna kan omeka kabula hian puka pa an conductor oma an nazir dan te ron zo na hun kan nei don amaro chu ni china han kan lo soya Inbuatsaihna hun tha hian la nei lutuk lo ni te pon kan han sia ama saber in puka bin Zaipawl hi member eng san nge in ni ti khamin han soi sakla Zaipawl hi member som ni le paru kan ya ma che zen na som pakat kalama ani le eng hunah nge ta hin zirthen na pathian za kan dam chu kar khata tho tran tho le ni lai tho tran ani chu
anh đi chu chọn mình vâng ai về từ Zaipawl Zai thiam thế này kan lo phur to khop meya he ti dim lai non sa to te po hi kan lo ma lom thu kan shin ma sa che ni sela enge hemi unity choir night hi in lo la shevak lo te po ani mai the I mu dan te le enge kan thil tum te chui lo she to anga I mu dan ne soi dui nei te khamin han soi sak la te ro lo bom thok mai he te ang ko thang thang te I po tlang ta kan om thei tu kan zai ho thei tu hi an lo bom ka ti khop mai rel thiam ka ti khop mai ani so e thatakin lawin buat sai ula kan du em ma hemi munah hian in Zirtawpni mai thin em ni nge mun chang Kohhran in zat ni hemi central choir ra hian in om cheu ti te po khamin han soi sak la te ro nè zombie baptist church hay Kohhran som ni pat ni kan nia chung ho ai o at ti chu kan nia ma ro chu branch chen khata hi ko khata tak te nia ba abi kin Champhai tang chu do tang hian in member kan in la a so da training war tang te ro te boka chu tu kan member den bulan ani so alo mam le me som ni le chuang khan o man ni ti han in lungwa takin kar khata voi thum lai la te po in zira hemi munah hian in Zirtawpni chinem branch danga in Zir chinem ti khamin an soi sakla branch danga te ni Champhai ave thara te kan zira achang le mi mal ina te che khota thlang lo ba kon Champhai biakin kui o mata chodin kan zir thin bakamo ani chu zanina hun chatak mi lo pe alon thu kan shin sia nge la chatak ron thang chuak la thiam tak ron sai turin du sang na lan han cheu lo ome hian ZBYF atangin atleng tu kanan bil Zaipawl la khatle chodona atopna ani to dona ni chau ana ve tan trip mai kan meng pu lup lup chau ve tan trip in kasia dar college an very don to a tian Champhai Kahrawt Kohhran hola la hi an hol hi taka akan hun man tur kha hani ngal don bok ani tuna hian Champhai Kahrawt pastor bia Zaipawl conductor ka bula hian omme ka ni hi puro ding liana anin ka sha aming adiktara zalina hianin kan soito angkhanin
Unity Choir Nite kan buat sai tura kan nei tura ni buat sai na sang te kan clear how zelani a anni hi a thleng tu tur te anni a Champhai Kahrawt hi ten an bia Zaipawl te ko mi zai sak do na kan lom me me ya enge ma sabirin zanina hun chatak min pe kan lom malom tho kan shel sia member en san nge ni ti khamin han soi ma sak per la tero member somthi pasari kan dia director telin director ne hovin somthi pasari kan dia anh ấy cho nên Champhai Kahrawt bia là hian pastor bia là hian cầu sanh cho nên om chewa tin chu mi cầu sanh tin a chan member i hemi bia Zaipawl member hi a in za chau tin nei thei em tam big tin no mem ti te kan nan soi sak la Kahrawt pastor bia la hian cầu sanh khama kan oma member hi a in hei ti fang tlang hi kan bia la chen an te bera i ti mai an te bera te at moi lo ni sa ni a hian in pandi anoma adam zong hi chu panga te atam di ki kan om vak lo kan in zat kang an rel panga parup ni tain ka she a chi lo ka lai tak an zai te po kan han ngai tha to an zai tham ne me ya nge hi Unity Choir Nite in kan buat sai tura nang ma ni hemi a theng tu turin han ni a Champhai Kahrawt in lo phur ve to MT te khan min han soi sak la tin la te po in zir that MT te po khan min han soi sak la kan phur to khop mai kan se tiam chang he pu fakan min han min lo bia kan the ang to kan lo in buat saya chu ti rol chuan he bel khom pui in buat sai chau nen e kan la apual ang tak tak han azan big hi he zan in hi adi de mai in kan sia in buat sai pa zel in te kan la kan lo in buat saya kan phur to khop mai hei a theng tu tur kan di boka tam thei ang ron kal tur pon kan han so mani chu alo ne me koi mun ang la hin zir chin ti te kha sha ta cha kom ka tia tin na zir na hun le hun nge tin ne em ti te po kha min han soi sak la te ro thole ni zan zirtop zan hi kan zir hun nge tani ta a Kahrawt ta hian bia station a hian in kan in hat pera in kan la zir zo pian hin kan rail china kan zir le hun tor hi ti ta chuan rotna not khobunga ni not khobunga te ti kan zir kwal thova mai ro chu rotna om lo chuan heta bia station a hian kan zir ber alo mom ne me hun chatak mi lo pe alom tho kan shel cha nge moi ta karon sai chuak tur po in do sang na kan han cheo kan lo me mai kalanen kan rina kan son don heta hian puwal pui ina minda durtanga kan kom sakpa chiram pa wal puya helaya na to kom ina rektorin kan son phei do ri komon lo khop mai đó số mấy số rồi đó thlin kan thak don dar som pani lemni somli pani ni hei wal pu in tlenga in lo luan nuam khop maya hei
parol lai lo ni bok rin ai kan mu tum ai a fel fai rin ai lo a fel fai thlat mai chính quy bộ lỗ tới rồi này tắm về phía mà cái cắt hạ sầu luôn cắt chào cái bộ tiến nó tục gì ngạ con hồ đôn lầu rồi không mà con hồ đôn cần dính chuột vậy lầu là hiện dài riêng đa sòm thì cái kan ho do na hay kan thenda khani a kubal pui thein an nuam khop mai anin lian na hol yom buk sia chuan ni som thuma abil ni som thuma in chho lenga hei hi le kan leitur kan local huna kan lo hol tu ka soi le ro le jersey mi kha an soi le cha tin na kha jersey number 7 arong kha asen chuan ki kor bul kha green bol but avar bol anga yam kha bol anga yam bol ani footballer tur ni kan hon don chiang alom hian manin lampanin kan ho dona di som thuma kanin mule don dia Zaipawl tỏ lâu nhắn khati zong kha Unity Choir Nite Champhai kan neih tur puala hlazir an neih te ron tlona hun kan neih theite chu ni a meni khat sang ni somni paruka hian Champhai Kahrawt Kohhran hola neih ani dona himi huna hian lotel vek turin kan sawm cheu